ka thian pa rem ruata RR tia kan ko mai chuan 800 car soro pui tak ania en tu po kan thahnem hle ani mun ma rem lo chunga heti tak maya 800 car aso thei mai hi a chuan om tak zet ani lom tu an tamin mi lom a hlo kher mai ole tuna chuan rem ruata RR 800 car aso lai chu thlir hawang le